AMA official channel atangin sibai ve kule subscribe button kha min lo theng hil sak lo ula tin like te comment te in laka kan be se ri ti kha min lo riat sak don ya Pasaltha HRANGKUNGA pung somna Ziaktu arti Hauzel HRANGKUNGA edriala pa punte zanria anbar lai te chuan HRANGKUNGA chuan apu te chung ko mizia omang te chu azirupa vereng maya bisol chu ani mel than lem lo viau mai chung ko po anin po tlangin anti ti bor bor maya hetiang ani chuan apa po kha an ho ran pa lem lo viau mai thei ni amai ro chu anu pui kha andu pui vak lo ani mai mele chuwang chuan an lal fanu an soi thin kha rem changa achan chin te hria dan le ngai to chu tum taran maya zanrete an bar kham ta kha chuan vai bel beng khat zu khun chung vel chu han thu khomong le te te a apate chuan ron komin an kho chan chin te azot vela HRANGKUNGA po chuan thatak chuan alo chang ve zel boka pam chung kho chan chin te po azot ve zau zau boka an kho thleng te po anuam hle a khola alian bok nen khonuam tak po ani mai theya ma se anu le apa chunga thil thleng te wang chuan a thin lung tak chuan chuti emin angai da viau lo tlatani amai ro chu angai da ane ro chu a song het burlem chung lova kapu zolbuk loi hun to khop mai kepo kavakai ve tange a han ti chuan ani anni po chuan ni e vakai ve takte an lo ti ve ta clear clear loma ti chuan mong changin zolbuk lampan chuan atei chuak ve ta hala HRANGKUNGAN zolbuk abathlen chuan kholian tak zolbuk ti taka an lo thanem le maya pona tang chuan in thlarung takin loilu a han dila chuta chung lama tang chuan e khai mi kholtan mun kan nga e lo loi te khai an lo ti chuan bo bel chu a bo liam ve ta hal zata HRANGKUNGA chu an lo mudu veu hlom mai apiana fuin apalian le mai bok nen an mit an la son mai thailo hloma thutna te arem fel nu chuan walu pa chu randing chuakin khwalwal kan nei thlat maya kan du sei te danin khwalbuan kan nei ve ngai tura ngaila in kom tlang nel nan po athanga ye hei kan pathloi ho hian zan rei lema chuan kan lo khom mandon sia tin an mut chak ve bok si nen tuna kan len chuam ha hian khwalbuan kan ti mai don ni chu tlangwal hola leng chuak in la umlem lo bok nen tunge tualwal lo chuakang thang liana kan khobon chak ber kha ron chuak sela athamai ome han ti chuan thang liana chu aron chuak jang khai kher mai ani hi atora thain alang bem deuh lui thei hialani mase an yam holo pawan tlang chunglam hret turania mase asa athat ema wang hian alang bem deuh lai thungani chuta muang chang deuh rai hian HRANGKUNGA po churan pen chuak ve in zolbuk buan tual chu aron dai rut ve ta thang lir nen an hen mo chhon zet chu tlangwal ho chu an thom ngal hul hul mai thang lir na buan chak ziala hril chop ngai tu ma anam lova tha anga ziate in bona thiam ziate chu shelo faren anam lovang ti hial turani an khoron kai to pho chu alo bin zek zel mai ni tuma han phoi kang zo reng an la lo lu sei fa zinga abuan ne tu reng reng om thei hian am ring ngai lo hialani chuwang chuan ma po hi achapo viau renga abuan chak ema wang hian an lalpa po hian a chuang hle a akhotimin thatu ani wangin ram hola hial asiam reng ani chuta anen ma chhun chu thangli ra chuan thamlo fe hian nawa bo billama nge charlama ka binang chetin bauzam tum tak chuan ahan mel khui khuya sanzonga chuan HRANGKUNGA hi asang zok ta ya mase atora that wang hian thanglian hi alang lian fe thunga HRANGKUNGA chuan e khai idu na lam lama mule in la thlemi ka thiam ve vaklovani tin alo chang let ve mai boka chu ta chuan thangli rangeng a chhun zak mai
hetianga tham lo tu hi ala tong ngai lova aming shelo po heng lai vela chuan anam lo hial ani tuna tlangwal chuak orin tham lo takin atong khom chu angai thei bau lo mai naw chahai bobel deng rokin cover don cheni o lo in ring lero ati chur mai chuta anin kuata a puan ven ronman pa chuan thangli ra chuan an soi neng maya HRANGKUNGA in ring lem lo chu a soi lop mai tlangwal ho lo ma atlang ani an lo ri hum maya a then phei chu an ni war mai thangli ra chuan ati dan ngai te bokin bin le shep don in an ngaya mitam tak alo vor sil to ang ep chuan vor lo se then khat phei chuan ti in an bulami te an lo shi long mai ri hul kara chuan walu pa chuan khaile tan ro le a han ti tura chuan an ni pani po chu an tanghal hle mai thangli ra chuan midang alo bon thinang chuan an tan phathian voile khata a phoi ngal jok thina chutianga ti tum chu HRANGKUNGA chu ading du chau tamai thangli ra thin arim tu mai mak atiang reng le boka chutianga phoi atum lodang zo re an la tong lo khani tuna abuan puipa hi chu atum mangena phoi kang thei hau lo tlangwal ho po chuan an tran phat khan thangli na khan avor ngal lop an lo ring sa vek bok nen kut ben tumin an lo ring khiau hloma ma se chu tiang chu athleng mai silo mak an ti hle hloma an ni pani la chu an vir dun zak reng mai HRANGKUNGA chuan cover dot ton nge niang oti in angai tu arenga hetiang mi chapo hi chu vor deuh hlek chu thai na heta zoka chu vele chuan khayo ti tur pa chuan thangli ra chu phoi kang zoka apiaf mai chuat nor chotin atla thum tok mai tlangwal hom mak ti tuk chu kut ben na changle thom chhuana chang po an lo shelok lova an re thup mai ka ho hian an en ringot mai chuti lai chuan akil thim lai tang chuan kut rong beng thom chuan bidang te po ati haran nge yang an ri ta lui maya HRANGKUNGA chu mit te lo lek hian an mel kong hlom mai tlangwal then khatin thangli na chu an lo bor ve boka rei vak lova chuan ron ding chuakin mel dur em hian HRANGKUNGA chu aron pan chur mai a thin chu arim kher mai ron ko deuh sok pa chuan naw chahai min harum vor khanglan chu le ngoi tak ro itlang na tur thlangwat mai ro ring leng long taka a han ti chuan HRANGKUNGA chuan zoitia thangli na hria tham lek chuan tuna chuan bobel deng dot khopin oniang alo ti ve thunga thangli na chu ameng bial kok mai chuti taka law lo tu chu avoi khat ton na nia avau na te chuan engma omzia anei lova alo volet na chuan ama chu avona zok tlat ani chuta le tlangwal ho chuan thangli na ti in an lo thum le ta hul maya chu thom po chuan a phui tang zo mek lo zok ani chutiang taka law lo tu chuan engang tak tha puang moti in angai tu pol man le a chuta le walu pa chuan khaile aron tile ta tur maya chu vele an tang dun tak mai zong chumi tuma zolbu om velo te chuan an wahan chana satak em chutiang renga in buan munom le ro pu chu mo tur le en tur awang ho tang le an taksa phiar thailai zong ta chu a phiam nai kher mai an ngong ta chu lal sut banatan I tum khopin alang lian hial ome HRANGKUNGA chuan in siam rem pa chuan avir pui zela bobel hoizong taka vor arem chan vele chuan khai o ti pa chuan a han tang thut maya thangli ra chu a kang le ta vok mai bobela lo om te deng rok khop chuan avor phei ta maya mihring chu lo om lo ngat phei se jong thi na le nun na in karan hial ome ma se mihring an lo ma wang chuan awa in sonal tuktur chu tlemin atizia om lok zoka ma se chu ti chung po chuan rei fe chu atho chuak theilowa an han boi pui lai nu chuan aron thovele ta shama mi puila chu an tho mana in an ri teng tung mai chu tiang mihring an kho bon chak vor thei chu mu chian le zul chakin HRANGKUNGA chu an bor hlum lo chau ani an thom na tuk chu
veng thlang putar bengong po in beng cheng ati hial veang thang le ra chu a har hlei thei mi ulova bol pu an ko chuan a han enkol fe nu po chuan a meng hlei thei tlat lo mai an mani in lama anin zone hota hela chuti lai mek chuan tlangwal pakhat hian midang kar atang hian in tharung tak hian aron sibaya tlangwal then khat chuan nangkha tolson te thipa chuan an nek per tor nge nge ni ma se HRANGKUNGA chuan chupa chu alo bi chiang man hle a ain tharun na khan thil thui tak thu a soina hretlat ani tlangwal ho zim lui lui chu a han kalkian san dewa nichina ron sibai tu tlangwal kha a han mel kola an pi alam kil khatha chuan alo ding zum reng mai chu tlangwal chu mu chuan apan phei ngalin abula batin pa chuan thianpa tungai ming ti na bia ani chuan chhon kunga kani ati in alo chang ve mai boka HRANGKUNGA chuan sang loi kania zanin chu leng du nang o min len pui ro a han ti chuan chhon loi chuan e khai min len pui du phot chuan le ti in akil thim lam dewa chuan tol nung le in tlangwal te nularun sang kai tur an chua sup sup lai chuan an ni pani po chu an pu chuak ve ta a HRANGKUNGA chuan chhon loi khoilamang e kan len viang ti in chhon loi chu ai an ho maya ani chuan ka he chuang na nularun sang kala kai ngai vak lova ka thelo khop mai ma se ngoi te kan khondola mel tha lung ne mi rim ve ngot te miang a han ti chuan HRANGKUNGA po chuan a poi hlei nem tun min tha jui tak tak don chuang lova nula mel tha ta chu mo po an duam ve sim sim alom ti in lung ne mi te in lampan chuan anin chek chuak ta an le na tur kot kai chuan lut ma satur a an boile ta chhon loila mi chedai kil karami ni in ain thlashung em mai nula apo ko khat nula mel tharun han loi mek tur chuan ain sit hle alo nia lu ma sak phei chu a hrengang mai le ngal nen HRANGKUNGA la chu mi khol zok ani boxi tual valten an hroina lam lam an hniak zui mai tur ani boxi len masatur chuan anin non dun tang tang reng mai chutiang taka anin non pol vel wang chuan anin ngai dat pha phian maya ato pa chuan chhon loi chuan tual wal ani wang chuan khonge zaw wanga lu chum em aum kala hre nem ti in lu kha chu alon kai ta chuti lai chuan in chunglam thom la chu a tha ham hle le ngala sum hang atang chuan kan lo loi thengem ti in tharung orai chuan a han tia in chung atang chuan lo lu ru khai ti in nula omoi takhian aron chhon ngal zata anin zuirut ve ta nge a an nula rim chuan an khotlang wal mani se chhon loi chu an run sang kai nga hek lo le a ming po alo hre hau lova e khai nang ni te nol chu lo thu ro kha arem chang lai lai a khan thut mun lo rem ve mai to ti in alo belum lam thuaya chhon loi hnunga mi chu mi khol ngai ni a hrein in leng ten a chanchin an lo soi mek chu ani ngai po aring ngal chata a chak ziala chu mak tak mai ni ziate tlangwal ho chuan an lo ti mek lai lo ni a chuta lung hne mi chuan kha khwalwal ni om tak la lo kai vel not mai chuan in mel thet lo biak kot la chu avan dom lo thin ve male khoilam atenge kan khuate iron loi du vet te tak mi la ti in zot ti pa chuan alo belum lama HRANGKUNGA la chuan chan lo ngot chin in a hrebik silo HRANGKUNGA kania khan thuam kho tangin karon se pui kong bo walu ve thor mai ni mo a han ti chuan an mi khol soi lai nge ni ti po a hre chiang to hle mai an ron lutir khan meanga khan alo mel chiang viang mana tlangwal dolkai thajet chot mel fel takani ti po a hai haulo chulaya kara in bona la chuan an khobon chakla chu aron phek phele ne an la tile ngal chu nula benga chuan a hming po chuan dari moi khong hial ta ve nge yang le chu i lo kal na la chu hlate khuan i mel hle mai le ngala in khoming la chu ka beng hria ta ari khat viau mai tuina nge in ngati in alo bele thoya tlangwal ho po chuan anin biak na chuan an beng a ver ve ema wang chuan ti dang vor zai po re lo chuan
an lo ngai thakar hlom mai rangkunga pawh chuan nia pu chhawn thanga dena ka in ngate katia ni e kan khua zong a hla wang khop mai ka hun ola khua tam theng ber tlo ka duwa karon sapa wa chiam mai ani ber hi mo ti in alo changa chuta tlangwal ho pawh chuan thawm lo chhuale hak to hlom mai an ni pahnih pawh chuan in biak chhun zom zel chu chak veu ma se midang ngaya mawi dawna an hriat lo wang chuan thudanga an pakhai ta hloma lung tlemi pawh chuan chu tiang tlangwal pian na le lian thil thol chu biak chhun zom zel a chak le mai ma se chu zo zai in leng zinga pakhat han biak lum lam reng bik chu thil moi le thil ti chi ani lo wang chuan aron len puipa chu an community a hre hle a ma se anin le tu fa nge thi po ala hriat ngai ho lo chu hriat chiana zo chiana du tar mai chu pa hnen atang chuan eng tina motal chuan a chan chin te po hriat bel thei a be sei via ani ti chuan rilru pangking tak chuan a in leng te po koma ma se nula fingle fel mel thabok si ania ngai bel tur om chung ho lo chuan a in leng te chu a kom thei hlau mai zan alo tlai don ta ka chuan rangkunga te pahnih pawh chuan trin zai an rel ve ta a alahma emai lar leng ri ro ti in lo ider hle ma se an chuak lui ta thowa chutia in leng te an trin zo don a chuan an khopa thloi thang thriawa an no khar tu chu lo chel deuh hlekin kha ku thiau kan khotlangwal khatunge ti pokala hriat ho lo chu mole aza thla khop mai a mingle anu le pa tak yel po ka hriat lo chu mole nulo fel zong ka van ni lo chiang tak em min an hre palang ti po hlom takani ti in thiam tak chuan a han chim budoya ani thang thiawala chuan chutia an nula rimin alo be khotlai ngot po chu alo matling ve bok nen a hriat ang chu hril vekin veng mong than kunga hapa ni kha ati ta ka chuan pu than kunga veng mong mi chu alo hre hlau mai alo tak chu male ka va han za puyam tak em mani khotlangwal meu hrelawa han om chu mole ku thiak tu ma hrilek su o ti in a thla liam ve ta rangkunga te thian dun ho ta po khan soiju sap sapin an nula rim mel that je chu an se protui ve hle mai ma se khatiang kholian mol kil upa fanu meu chu enganga mel tha poni se an ni tan chuan wanara ani hot mai ti in an ni dun kar karmaya an ni pani lahi arei tak lo in kom to ang mai hian an in ngai ngal em mai le ngala an in poin engkim mai an soi dun theng hal vek mai ti chuan zol buka chuan tui takin zanmu an ching ta sia sia atu ka chuan ma taka thovin an pani chuan in lampan chuan an in chom hota rangkunga chuan chhon loi voin enge tho zai rel ang han ti chuan chhon loi la chuan ka hre lo bula kan thlen diam to narip tak song kan nei lem po in ka hrelo a han ti chuan rangkunga chuan ani chuan kan ram kal mai don em ni ang han ti chuan chhon loi po chuan ni e kan tum don le ti in anin then taria rangkungan apu te ila thlen chuan apate chu lo chuak bong man to a fanu te chuan zing tuitling lo chu in anu khowang hloni chuan zing bu alo deng sau sawa tap chaka chuan a pin a rel mol boka abula thuk ma sia chuan apu chuan classic meilum alo hnung poka api chuan khonge tolve deuh bok la mole mi har lak tak hian i thu thina chet na min dip e mai ti in alo khak laka ma se apula chuan enga angai hlelo rangkunga lo lu chu ambel san dai thunga chuta rangkunga chuan tap meilum rondel pa chuan api le puta hriat tham lek chuan kapu marlu ten sengayam an ti chuan an ron hoi rol thut mai chuta api chuan marlu ta ron ti vatin apuai ro chuan a tong hap lo thung chuta rangkunga chuan o marlu ta nu pui thangi a han ti chuan an ron mel ngun ngang mai an papa hemi khuatanga a chhuak pui kha kania sin a han ti chuan api chuan abai chuan lai po hre chang hau lo chuan aron nai rang kher mai apula chuan tong hau lo chuan
aron bi nai le boka pi le pute chung te nei lo ang maya kan om hi tikin ka theilowa aron zon so cheu hi kadua hei kalokal ni hi han ti meu chuan api chuan aron ko chuk chuka taite karei mo tin do thlenga chuan amit tu chu afar kau kau mai chuta apu chuan ngoi teu he thu hi bidang hriata soichi ani chi empo ka he thiam ri hau lo mai a ipatia alo ho hona kan la soi piang chu chuti ma chuan bidang tu mai thari su se bang te po hian beng an nei an ti nia tin thudang a soi kai ta thoya HRANGKUNGA chuan kapu voin chu ka thian pa nen kan ram kal mai mai don ania a han ti chuan apu chuan ni te lu le i du a thuni mai lom tunge i thian pa chu a han ti chuan chhon roi nia anin po kala hret mi alo ti ve zat poka apu chuan tai te kha ka banglai ka silai kha voin chu keng ro o ka wang lai chuan voi khat ma ka ti tor ngai mi lo ni o sa po voi tuai lo ka lo lak pui to thina nia a han ti chuan HRANGKUNGA chu lom ngai mai nui var chung chuan kapu voi khat ma silai kala lek mi lo sin ka valom te lul em sa han ka ngai acha kom hle mai alo ti ve hil maya apu chuan silai mu thun dan te le a man dan te thiam ngem an ti chuan HRANGKUNGA chuan thiamang mi ti dan hi chu kalo mu fo to a han ti chuan kha abul maya khan ka fungki po kha ka khai kha sate deuh ika don chuan zen ka thun tliam deuh la salian deuh ika don chuan thun hnem deuh tur ani ngai a han ti chuan ka vong reng nge ti in alo nui var var mai tuk chuan bar huna chuan apate po lo ho to in tuk chuan an bar jing hal thuaya HRANGKUNGA chu ein siam hal thoi thoya a thian pa som tur chuan a chuak zui ve thang hala chutia HRANGKUNGA a chuatak nu chuan pu chhon thanga chuan thoma ti te charlama son iwa in belok tiang han ti chuan kom charlam chu an pan phei dun ta charlam kong ka bula thuin pu chhon thanga chuan kha kan mi khol ka yu marlu to pa ni kha chu thil chu ka soi pui lu che ni mi te riata soilan chi ani angem nge thup zel ri chi hi thazo kang an ti chuan thom li na chu meng phok kher mai ka u fa pa lo ni reng chuan ka lo mi khol chei viwa ma se ati sen jong pui dik tak a lo ni rengin angoi ta wang fanga chuta ron rong chuak lein kapa ke ka ngai dan chuan ka u te pem chuat chan ber kan lal fanu la kha kan khua om to chung lova kan lal chung ko ta chuan eng te viwa an ngai to do nem niang bidang lo hoviu an om po khrelo in thupreng po har samai thei chu wang chuan tlang than lo mai thi ke thavia vin khria sin a han ti chuan apa po chuan ani tak mo ke kalo hlau thong dewa thumnu ma ni se an chunga lelen chak hi an lo lo om ka hlau thong dewa ni a han ti chuan thom li la chong ke jong chu tiang em chu kalo be se to hau lo tin ani ama po hi apian zia le anun te po hi aza pui om bik lo buk nen eng tin ma an ti ngam do nem ni to kin kaleng chuak chuan ni zan zol buk chanchin cover he ve chawa kan khobon chak thang le na mek po a vor che ma an ti chumale chu tiang khopa chak pha pa kan lo nei reng chu chuan po ko chuang viawa sin a han ti chuan apa chu ameng pho kher mai oho ho chu ti lo ni reng chuana ka tu pa chu wa han chuanom telul em ore eng po thleng don se ka tu pa ti jong ka thup phal i kholo mai a han ti chuan anin thurwal to viau maya ti chuan taplama pheile in thom liana chung puinu sai ton hena chuan pu chhon thanga chuan kha sai kan mi khol tlangwal kha i u marlu to fa ni kha kan lo mi khol en ve wa ma se ka tu pa lo ni rang mai chu ni in a han ti chuan sai to ni po chuan a lo ni tak chu ma le kan fa pa a lo ni rang tak chu ti in a lo phok ve hle poka ti chuan thom vunga po chu ram chuak tur chuan eng bot sai ngala ram lam pan chuan a phek chuak le ta hala pu chhon thanga po chu mai wang ang reng ro tak chuan thonge ka han wak chuak te ang khori pa te in lama ka han te lut ve lok nga ti pa chuan aliam zui ve tang hala HRANGKUNGA ta thian dun chuak ta po chu hruiduk mo lama kalin
khua tang hlavak silovin helai mola ma hi chuan an kal tam vak ngai lo riau thung enge chan po an thchi lem lova he mol hi an ngai na vak lo ani mel chon loi soi mang chuan ma se rangkunga chuan chu tak chu akal chak chan alo ni ve thung loi si mi dai dar lo lam zel hi akal chak na ani ve tlat loi sia ti chuan dum de rong chen or a chuan anin pal thleng roi chu ani tamai renga mi nu ma po mu tur tam lovin thing tuai ilo faran lak na nu ma po atam lo viau mai an nai ain angoru riawa rangkunga chuan aram omdan tang chuan si a omaring riau mai an han wa kolfen hu chuan silian thadeu tak mai an muta chi renga an han bel chian chuan chu si chu alo lun viau mai ti po an re thei nge ni sanu te chu alo chik tep dup mai an bi chian e zol phei chuan aram siang nu ni ngai tur po chu an muta nge a rangkunga chuan chona cho kha I fun lian em han ti chuan fun lian boke enga tan nge alo ti ve thoya rangkunga chuan engdang love helai si hi chana chak khum ema ria chofai ni na han be chiam tan chuan an nai ang rek boxia kan cho phone ka zamria tan khekla zamrei thleng kan chan theinan ka ti deuh mole a han ti chuan chon loi po chuan chuti rin viau chuan kan chang po neng chu mole alo ti ve boka ti chuan alam ma deuh bok nen chulai ram chin chu hriat chian tum chuan an wa ko le taria aram zia chu kham rang riai roite atamin nu ma te chu akhok rok hle maya anel lovin puklian tak tak te po mutur tam hle mai chung mai ba kha chuan mong kung rian em mai zar tu mai te chu atam hle boka chulai ram chu huai emo ram huai ho an chen du mel le ani ma se rangkunga chuan chutiang chuan aril ru lu ve ho lova chon loi ero atang ro deuh hru mai ma se rangkunga chuan a hlau lo em awang le chutiang rammi an soi thin te chu hlau ho lo tur chuan a fui sau sau reng bok nen a hlau na te po azia ve sot viau mai rangkunga hoi san zia chu angai sang hle maya achak na pi lama alas hoi san em bok chu mi bik tak ani zia alang chiang le in a hriani hun han nei dewa chulai ram chu han tal deuh nana I tle maya ram la tak tak kalovin chulai khuwa tang hla lo te a chuan sa alak deuh reng thei ain be se hial ni chonram khuwa anim ru to tia chuan an si chan tur kha kan pan to mai donem ni ang helai rami tuma an kalvak lo ang riau mai sa te po an che ma devin karing riau mai an ti chuan chon loi chuan ani mana chang toila apoi chuang lem nei nem alo ti ve boka ti chuan silam chu an pan dun ta ngala si kama chuan thang te do in an chang taran mai khwa ala thim lova ni tla to chuan kolaron chun sen phut mai thlasi khwa chuan reilo te a chuan khwa po aron thim thoi don ti po achiang hle to a chuti lai chuan siron pan tu an pialam mol te nak pek lam rang chuan thom ri rak chu rangkunga beng thatak mai chuan alo man rang hle mai thom chu ho lo chuan chulam chu abi ngun kher maya ma se thom hria tur a omzui ta hau lo mai an ni patni la chu an fim khurin thom an chualovin thosi ta chuan an taksa mun sang sang ta chu aron sein aron tam zol thut mai le ngal an zon bom thei mai ang ti hlom khopin an tam hial ani chutia tuibur mom da don chelo chang lo chuan an tomran maya chuti lai chuan thom reset an hriat le chuan si kam mai a chuan ram sial lian em mai chu alo ding reng mai chu ni in mak an ti dun em mai thom po an hriat mi lovin le chezeu po an mu mi lovin chutiang taka sechal lian chu alo omreng mai chu mak ti lo rol la ani lo reng ani rangkunga chu hanin siam rem te te in asilai chu atin tawang fang mai chu ram sial po chu engamo hriani om tak hian si tui po dot mai lo chuan a hoi vung reng mai silai chu atin ulukin thel hau lo tur chuan a uluk hle maya chuta chulai ruam khok rum kop chuan silai chu aron out roi mai le ram sial chu a nging loya a ke malam chu a thing thirup mai
mase pai chotin ading suak le ta mase amu malwak lo ram nuelam hoi chuan a phit suak zok mai mase ake malam chu a thing thida urup rang mai box sinen HRANGKUNGA chuan a silai chu rang takin a han thun khat le thuai thoya a in pe nu chuan mong changa in siam ramin chhona ti role i zu yang miang a han ti chuan chhona chuan ngoi rang chuan a zui vele mai poka chhon loi hian silai ani velo wangin HRANGKUNGA bula alo thu ve maya atan chu thiang sat lian tham phei chu han be ngaina om chuang ho lo bok nen HRANGKUNGA chu a zui ve ngot mai ni an saka chu thui po chui ngai lo chuan an pia lo kha chuan ke malam thing thi hian alo bung bukut mai ameng sen ru mai boka mase che chuak turin ake te chuan adin chu pui zongang to lo ani HRANGKUNGA chuan ve nai le riau riawin hetiang sarau pui zong an nu ka fe ti po mi soi alo shefo to bok na a fim khur le a mase chu tianga a nai to po a ron che chuak lo chu tha po ane mek to lo ti a rethiam mai reng ani silai chuan a beng noi che chu tin wangin a han met puak le dur mai chu sarau pui le lian em mai chu a let ta hual mai le a ke te chu a leng fot a rei lo te a chuan a zal hlen ta chu ta HRANGKUNGA chuan a silai chuan zen hlang chu tunin a saka ram sialian mang khen chu rap chung chuan lado a cham ta wang fanga silai chu van lam hoi chuan a han met puak thor mai chu chhon loi po lom kher mai khuwa thim tran to bok nen mi han pun masale tur chuan atlai chhelutuk donin a hria mi in engtin nge an ti thin po an threlem lova HRANGKUNGA chuan chhona alu hi zon ho mai la asadang he chu bidang nen kan zukla le mai yang chu han ti chuan chhon loi po chuan ni mai a ti ngai na dang awak e mai alo ti ve thoya ti chuan alu chu mau chang thata klain an zon ho ta a ole kha zong kha tun tumata na Pasaltha HRANGKUNGA bung somna kan ron da theite chu ani le ta e